ole caption a ka ron hmang thawa amai ro chu chiang che lowa mo a chan le awang kha Amazon kan ron da telang an ni hi an Kohhran Myanmar Ramachin district lautu mun ram long thang tlang khwa eji Kohhran an ni a ti chuanin an Kohhran upa te hian an Hnawtchhuak ani an Hnawtchhuak chan hi Mara Evangelical Church ti indi thina chu Assembly of God AG ti an thla ka Vangin buaina chuak ani ber maya asan le awang chu khongai thlak hle maya soizui vaklovin ti hian a video hi han edila video hi te do laka screen full taka han lang tur kha chuan hars na dawa ti hianin a riat thian thei thawang mu thian thei thawin ka ringa to thleng hian enila hai tong try pui te pon ngai na sahle ni an ram ma boy bok nen ni ram te chu van nei tak kan ni a chan le awang ni beralang chu an khuwa hian Kohhran dang tu man din thian oi lo ani top maya chu tho chwa ani an din thiang lo hrim ti chuan an ni lampang hian Kohhran eji Kohhran an lo dina chu chon khotla hroi tu te politics lam te point role tia chung vela chuan khotla hroi tu ten Kohhran upa te hian Hnawtchhuak tarup mayani khotlang dan zom lawakha apoi em rolin a Christian zia lo le maya khotin te po hianin ram then khata te po dan sang kan han nei kan han jam kwal tu a chung te po chu a chunga cheng kan ni chuan kan zom ve te po lo nga ya mi hring dan anga kan kal ve don ani chuanin amai ro chu sa khwana thila sa khwana anni po Christian zom tho an lo nia hetianga han chuan kha chu a fu lo mangi katia nang nei point inti ka ring chi lo thir tu lam te point thil chul lo tak chu ani he dan an siam hi Christian pathian pakhat bia inti sia te chuan mo kha thil support lo zo takani comments lama te ti khom soi tang ho le taila chuanin video te hian enila leina tom hle ani khoi lam ngen pan don chung ko ni khat lek chu an ni ka ring che lo hai an tam ta da hianin leina tom hle ni thil ram bua ya wang te chuan han in Hnawtchhuak se mo an khwa te han chua san se ria thiam oma amai ro chu sa khwa na Christian pathian pakhat beve ve te in kara hetiang in hir ngo na le in Hnawtchhuak hial alo thleng hi chu apoi ka ti pui tak zetani tin an don Krista wanga torna anga te po chu tiang zong kan ngai te ni ngat phei sonan ma ni po hian an la na hle karingan ril ru te po na nga Kohhran hi Mizoram po hin kan tam hle kan biak pakhat tani chung ko khat kan ni tia te po hin chiang tharila hetiang dan te hi chu Bible thu to lo hrim ani thian thu chuanin hmangai turin min ti mo tu ma hetiang zo hian inzir tir tur le kal turin min ti lo hrim so wa chuan sai tur chu tam khopang video hian en tluan ve phatila video te kamin lo like sakula mi lo share sakula lo subscribe lo te kamin lo subscribe pakula